Baraba bung som thum palina zuda ruang an bathar na mun lampan chuan akalta alo re ruai maya zudi ti chu amit mei ba zel boka olive tlang te chu a han lona ma se a mu chuang si lova hitun lui ko rom te chu a zulu thlale ma se ala mu chuang lo huan bulava thlen chuan a chung lama lo chu atum le dimte in huan kong khar chu a han honga alut ta ni dang ang lo takin huan chu alo re thup maya savale khau cher tak nial po bing ching turan omlo chu wang chuan baraba chu angaya thatameu lova kal thui zel lo chuan handinga ama zana petera thushil te kha a han ngai to chhuaka pathian meu alungai na hmun ani awang chuan chi bai om hle a hle a hian a hria a chhuah san le ta aril ru te chuan heng laia zong zuti ti ozong akal tlang lovange aril ru amang anga alunga yani ve po in nimina kan chet tlatna kal varitlang lama akalani ang ati ti chuan nazaret mi thlan bula veng tu ho te ne na bazo chu tha in a hrita aril ru ati dan tur suang to neu neu chung chuan akal ta zela baraba chuan melkhia rangai tu ang chuan thil angai tu thiam ve lo melkhia rangai tu ang chuan thil angai tu thiam ve lo melkhia ra chuan nazaret mi chu pathian ni nge hian a hria nima sela baraba chuan pathian chu thi thei mai turnia a hria tlat lo awangin makti hle ma se pathian ani thei em chu ring thei ri lo kalpa chuan mi ti tileng wak le eng mai mai hi chu ka ring lovang keima nge in adik le diklo chu ka fia zel zo kang engpo ni se zuti ti hi han hu phot mai la nazaret kho a ka kalanga ka zu zot fia vek mayang mi thi zinga ta a thole te phei hi chu thil om theilo ani sa renga han be sei tura po ka ngai lo ati chuti ain ngai to lai tak chuan a hmalam chu a han hoi pheya nazaret mi thlan ni om tak khwal vel chuan mi hi an lo om bial lai maya aviangun om hle mai tak puithiam ho te po hian he mi hi a thole nge zong an ring ani phot don hi ati kar lova chuan thlan chu a thleng phei ta thuaya sipai pakhat hian alo danga baraba chuan zuti ti zong tura wak vel ani thu te chu a han hrila sipai chuan chungtlak deuh tak hian a han nuya baraba kha zukni che amule nimin tluka lung in atanga ron la chuak tu chu kha kani alom oin thar rui ang mai in pon boruak thiang ruya itluk lai te po khan ka om ve renga sin iwa han in duang nal ta ve tun ma ai chuan khovel hi dangi ti viau lo mo a han ti baraba chuan tilem lo tha ain swal hi ading chang to zok ti mai lo chu ero chu ke baraba nazaret mi aya khen be tlak chok po hian ka hre chiang ve hle chu ani ati sipai chuan khanglang che chuan nazaret mi aya an chhuah che chu poiti om takten i han in soi vela nuam iti viau lovem ni tuna polung in atanga i chhuah na chuan ni mel abu tok chawani nula zongin ani lom ni i phi buai chu engpo ni se khongai hle chepo ni ila thupek chu ka bo chhiat theilo awangin hei bak chu ka son tir theilo che ani ati baraba chuan dan bo chetur khop chuan nor chepo katum lova tin chu meichhia po chu keima du na wang ta song po kan heklo iskari o ta fanu ani anu tapa chuan nazaret mi kha aman tir awangin ain chi ani ngei tur ani a in ok hluma chuta arwang chuan an ina thlen nu in zuti ti chu a chin hriat mi lovina bole tarimut maya iskari o ta chu a khongai thlak ma chu wang chuan karon zum pui ve mai chawania ati sipai chuan ani tak chu nima sela helaya chuan chu tiang meichhia chu an local reng reng lo thlachua hun vela ral ven hi kanin chhok dona galba sa ho ten an veng to dona engpo ni se I thu sui chu kalo hril chhong ve le ange tuna zong in sa seng ri la a tha ang helai vela om ho te hi churin hlel vek tur an ni maya nang po adika dikin ruk ruming thang takini an mi ruang ruk tuma local te po hi ilo ni ru reng mai theya chutiang ril ru chhia chu kan put to lo nan ikal kian vat a tha ang atia ani le kalome atia anin mang tha ta nima sela baraba chuan nazaret mi zertir te hian ruang chu ruk te an tum takin rom sipai te nen hian anin be nge yanga khoimula ya hian ka biruanga ke ente zo kang atiril ru aril ru chuan an ruk si lova a thole si chuan pathian ani ti keima mit nge in a mudona huai takpo in kapuang zar ngam to ang ti in thlan lama kirle chu atum ta
bung som thum panga na zana tomruk na tur mun ko kel deuh chu a melh pa a mun pakhata hian a han ding deuh chata a hoi kual vela kalkawng vai vut chu kerek pil pila dai tur hi a awma ni tla tur chuan van chu a kap sen rui maya a hmalama chuan Jerusalem khopui chu a inzar tlep tur boka a hmalam chu a han hui pheia hmeichhe pakhat hian lili par bor hi a rawn pawm phei tran trana baraba chuan maktit takin a lo en ringa chu hmeichhia chu tawk ngei turin kawng zim deuh lai taka chuan a lo dinga an khen be anu kha ani ngat mai kalo be dinganga a fapa a chanchin mak tak hi a dik ngeiim tih kalo zawt te rengang a tiril ru a ani chu a lo phei hnai zela baraba umna bula rawn thlen chuan a ding ta a baraba chuan mari isuanu nangma biak tumin kalo ngak ring che asin baraba misual tak mai mipui o chuan mingen chuak lo se nimin khan i fapa aya khen be ngei tur kha kani a nima sela i fapa a hmel ka han hmu khan ka sual zia te ka im hri chuaka a aya thei chu ni se lom taka ka thi ka ring hian ani ati a chu hmeichhia chuan engmai na chhang lova baraba vek chuan i fapa chuan pathian hi kapa ati thina wangin pathian soi chetu an pu a nang a hring tu chuan pathian fapa ani le ni lo chu i hre chiang ngei awm si a enga nge mi pui van tlang zinga pathian fapa ani zia chu i tar lan lo han tar lang mai la chu hetiang po hi atong kher awm si lova mi pui van tlang chu soi lo mi sual ber kei po hian chu chu ka buai puya thu tak hriat tumin ka phili ve na sa to ania khongai takin min han hrilte ala tlai lu tuk lovania a han ti a nima silamari chuan a chang chuang lo baraba chuan chhanna be sei takin a en renga mari min ta chang lo ve i thu soi tur chu diklo taka ka soi chhawni hlawem ni chutiang ozong ka tum hlei nem i fapa chu pathian a lo ni hlau chuan zudai ram mi pui te chu an chedongin anom dona tin pathian me sia chu kan lo hnola wangin chunglam hremna chu kan dong ngei don si a thu dik chu ki hriat phot chuan min hril ro khovel pumin dot le thon thu mai mai sa khuwa an buan mai tur hi ngai ngam bi kem ni a han ti a a soi zo man trok ti chuan mari hu hang chuan a thawa chuan a ron mana bing deuh chu khian a eng hria a alu te po chu hai deuh moi na hria a mari bula chuan a thing thi a mari keimi sual hi mi khongai la khovel hria ta hian thu dik chu han puang chuak te i fapa apa hi tu nge ni ti in an ngen li a nima sela chu hmeichhia chuan a chang chuang lo baraba chu a beidong ta deuh hleka kam khat po in mi chang lo mo lal thu thleng aya cross lal lukhum aya hling lukhum an pek tak zawk lal hring tu kha ini si chuan thu dik chu min hril ro enga nge ingoi reng ni a han tinial thina mari chu tong chhuat tum ni om tak hian a hmoi chu a han phuna nima sela ala tong chhuak ta chuang lo baraba chuan min la chang du lo cheumo awamak tak em i fapa hi pathian tharau shin ani chuan pathian biak ka du'a mihring ve mai bokani ero chuan a huai sen na awang hian ka khongai chawang khongai in min hril ro ati a hmel chu angel hmel phe thian han mu ta a zoite hian o pathian ka chunga za ngai ro mi chhia emo ka biak ka ti a vantir ko lo zuk ni chi a ati ta a chu hmeichhia chuan kalpa chuan zoite bok hian naktu ka tiringutin a changa thlanlam chu a pan san ta a baraba chuan mari miwa han chang thadu lo ve i fa pachung chang thu a hian thu dik le rin tlak deuh chhar chhuat tumin ka bei ve me kani a engtizia mi chang thadu lo nge ini ti in a han auzuya mari chu alo hoya naktu ka ti chau bokina chang le a akaliam san ta a baraba chuan engtizia a naktuka ti chawa mi chang le thin chu ni mo o naktuka hian a fapa hi a thole don emni angle eng po ni se melkhiar hne na khan ka ho photanga ka thil mu le hriat hi ka hrilanga ti chuan zan ina nge yarem chan chuan helai hmuna hian ka kal le anga ti chuan naktuk jing khofing cha vele thil mak thleng tur a om hlau chuan a hre chiang ber tu ka ni theidona ati a Jerusalem kho pui lampan chuan akal ta sok soka kalkonga chuan galba sa ho te kha atok nge a bungsom thum parukna kayafa ithupek chu engle khole zum turani anga kan zom bokanga ma se tunlai thil om zia hi chu mak
takani amakani himole lekhaziak tu putar pakhat hian Kayafa hena chuan a hanti a Kayafa chuan amakemo maklovemo kathupe kani chuan inzom tur ani mai nangle I thian te chuan he pathian soi chetu mi a tak chanchin hi in chin chiana buwa te in chuan tir tal angamo ati a engma chuan lam tur pheizong kan nei lo nima sila kan nam dan chuan thil lo thleng reng reng hi ma khosanga tangkhan kan lo chin chia ve thina a chia emo a tha emo kan sui lo kan ti tur ber pakhata kan ron mai thin tin he Nazareth mi chanchin phei hi chu ziak tlak pol tak ni in alanga a thu zir tir te hi tam tak chu thil ti thei lo ni a alan tla tawangin a thlak viawa ma se atam ber te phei chu fing tak takan ni hlomasin man lai sa kho hruai tu boral to ron in lar le ni hial o mani a chu wangin kan le khabu puya a ming le a chanchin han chuan tir lo thak mai chu dikin ka hre theilo ti in a changa Kayafa chuan I hoizim dewani e ka hriat angi hriat ve lo hi mo tuna po mi puiril ru chu a he de hu hlom to ania iskari o ta thi dan te kha Nazareth mi amantir wanga in chhir an ruata keini Sanhedrin ho te hi ania nakina chuan min lamo chhia tang ni an zol nei thattu a min la pu ngei don ani chu wangin in le khabuwa chuan he Nazareth mi mingle a thil ti te hi chu a them po chuan tir lo ula a tha ang chuti lo zong thang tharin he Nazareth mi hi tu nge ni engwanga thange ani an la ron ti kum khwa don ani ati a sepna chuan zia khau lo chu a tha zawkang ti ti a an sei tho si anga thu soi chon le arpan chuk ti ang devin hemi chanchin hi diklo pui pui ten an soi chong anga a fel lo dai zawkang chu ai chuan hemi hi pathian fapania a in chala wanga khen be ani ti chu fiatoi takin zia kila ti chuan kan tu kan fa tu ma an ron in hnial boi lovanga a fel theu zawkang Kayafa chuan iziak vek vek chuan akim changa iziak atulanga sin kholo thim tamai te lirnging te po kha ani le engtin nge tempula puan zar thler te kha izia don a hanti le a sepna chuan makchu amakhle nima sila kholum wanglai chuan khatiang thlipui lirnging le trekla te po kha a omchok thina chutiang kong chuan a thup theianga tin temple puan zar po trek den thlera kan pu mai talong ati ve a Kayafa chu a thinrim ta dewa ziak lo tur ka ti chuan iziak lo mai tur ani soinoi su idna atanga ban thei chikani ti sia em iziak ngam chuan Nazareth iswa chanchin chu ziak te imit mu nge ya kan pot som vek te ang atia sepna chuan Kayafa ingange I thinrim thupek chu kan zom ka zom ngei tur alom a thuphungin kan soi mai mai ania ama ero chu keinin ziak lo ma ila Nazareth mi chuan hnung zui tu po anei ve nual phawa chung ho ti ti lo dong tok chu an bo bi khau lawang le ati a Kayafa chuan chung mi a mi mol ho chuan enge an hria tang ni le khaziak le chhiar po an thiam hlei nem hetiang mi that chia lungpui dung hru te tei mai mai a then chhia khon tu phar le kut do om khom son enge an han ti te kwak lulang ni chu a hnu mana zuda te le khabu puya chuan engma chuang don bok si lo thang thar te chuan arimara po an ron hre phalo ta pang ti hi hrita che ati a sepna po chu abe dong ta dewa le khazia na bungrua vel chu apoma a chua santa a Kayafa po chuan an thil ti vel dan chu angai to zui ro rawa pona chuan awa chhuaka arsi te chu an lo tlep tor maya zanin hi an ven top zan tur ani a naktu khwa alo war zongin an zol nei pa thu soi dik lo zia po kan fia chiang khera to ang chu ati a han nui suka chuti lai tak chuan pangpar bukkar atang chuan thom enge mo hi a han hria a abenga han chhit deuh chuan Kayafa ti in zoite hian a ron kova a han en nak chuan zudit ti alo ni reng maya Kayafa chuan zudit khata khan enge iti ipan ni lengin mitui ne na zong chati I hrelovem ni areng reng thua mi soi kan kai viau to ania heta I local hi kan pui na hriat phei chuanin poido tur ania chu lo renga po kan chia hlo te pu in an lo hmuru reng thei mai che sin chu wangin in ina I hovat tur ani kalro ka kongruk hria ta khan keiman kan hruayang che ati a zuti ti chuan Kayafa vu in ni lengin ka zong che a ka mu theilo che a pui thiam lalber Jerusalem le achunga cheng te chunga thu nei tu ni mala tuna chuan ka thu izom ve atul don ani ati tatlat maya
kaya fa chuan makati hle a ruk te hian Judith enge ti sak thei tur chu ka nei ti in a han zota enge motia thlemlung oi theia in be sei dewani ang englai po in idu ang chu ka ti puitlin pui reng thin che alom chu wangin tun tum chau chu heta om reng lo tur hian ka nge na che min mu lo chuan min sui du na sa don ania a han ti a Judith ti chuan min hmu ang miang kol kil thleng po in min soyang miang ka poi ti hleinem zuda chu ka chunga a thin rim em maya biak po ka be ei zo to lo local la va bete thil om zia chu va hril ve te reng tuna po kan ina alamu reng alom chung zong zonga chuan nang hi amo phur tu ini Nazareth mi phatsan tura fui turin mi i thlema ti chuan ka fui ta a tin anin azir tir tu am hmangai luat na lama aman tir ta a ti chuan Nazareth mi chu tha in alo om ta ani ente hetiang hian lal chu ti hlumin a om ta atia a om atang chuan olive thing tang pahni a siam cross hi aron lek chhuaka kaya fa chu a phuzok maya Judith vek chuan hetiang hian lal chu ama puithiam lal ber chuan khovel mai chama chuan a hlan ta zunia a han ti a